le tun tung ka video a chuan lunglei district ka VC tamna khuwa halong village council candidate te komna hun kan ron nei dona halonga hian national party congress atangin mi pasari inan chu a te chuan regional party pahni MNF le ZPM atangin mi pasari ve ve nan chu boka anni ba ka hian independent candidate ding mi pa pakhat le meichhia pahni an oma an zawain tuna hian mi somni pali in VCC sari hi anin chu ani angai nomin a hmu nom don khop maya chumi candidate te ka kom kol na video chu tun tunga hian kan ron chhok chuak dona thir turin le ngai tha turin imit le ibeng te kha loin buat chairo le ole tuna hian hawlong independent candidate ding pusi ramdin moya te a VB akri nei tu kha ani chu voini a hian komna kan han nei dona hawlong ta na a dream te a em te a policy ti ang chia kha komna kan han nei dona ti chuan a ma saberatan eng ang chung kwa nge an ni a han ti la ya te ama a pian le mur na sim te po kha mi te ti da nangin min han soi sak ve lok se ti kha zo na ma saberatan kan nei lok nge lo me ni kha ka hing kha chu ran sei to aram din moya kan ni te a pulal te a te min tia helai hawlong khuwa piang le seilian bang na fenga pian tir atanga om chho ngar kha kan ya tuna hian du pui fanau nein anin dang ve to a fa pani mei chia kan nei ni chung ko hi pali kan khosani alom ome ani chuanin kan thupu ya lut ngal mo pila hei huna rei lutuk lo nan recognize party atanga somna dong lovin independent candidate in loading dona engpo ni sela engril rupuin nge VC hawlong VC tur hian nomination file tila ya kha zo na kha kasiam thiam chia lawa nangman a toy zong in min chang thiam tura kan ngai nia VC a hian din ve in base ya min non som ta si lawa nga independent talin kan ding teng ti kha kani lawa asan chu som tur po kha kan ni san lawa mi eng ma kha kan ni san lo ni ti me yang nga ni han som tlak em tur kha kan ni san chuang lawa political party ani se engma khatianga enrollment vati na kha kan ei si lawa chu wangin han som na chan em tur kha kan ni lawa khalam wanga ding kha kan ni lo kan din ve na chan zo ka chu hawlong khot ta na thil ti chak om tak tak hi ka nei ve thina ke ma hin ka soya ka thin te bul teng ka soi thina khodanga te kan no chuwa ka veng sang ate an kho in rel bol dan an kho ta na an thil ti te le khotlang ina an nei te kan khoina kan nei ve thei reng si kan kho ai te te na an thil nei ang chi te ka mu hian tin chu lowa hei sarkara engamo development khodanga lu tang chi te hi abi takin khol lampanga te po hian installation hi kati sak thina ni heng an mu dan te kan zot chi ka kan ti hian ti ve chak nai ka nei thina tin chu lowa chu lo da thatai la apakhat na ta se adot le chuan hei imin mi hriat angin mania in dap chopa eizon na kongzo entrepreneurship an ti hetiang lampang tui chil chi hi ka nia ka hai hi ka tui khop maya thalai abi takin thalai le khazir to si lo mo hei hawlonga ka tong hu thu suwa daily in hlo tur ringota omte kan ti dol nge thiam thil nei lem lo te heng ho hi thiam thil ko mu hi ka cha kani chu ati theidan chu VC level atang hian thil ol sam bera kan khuwa hian thiam thil nga tak tak an tam em ta ni en tin an puan thui thiam te electrician kan ti te le thil mechanic electronics lampang thiam te mechanic lampang engene two wheeler te motor lian siam thiam thleng hen kan nei ve kan ni chu chuan heng te hi trainer te resource person te som hian training hi buat sai thei ni VC hoi hothian mo khati acha khodang kal lova mani khu angei eizon na tlak hian heng ho thiam thei vek ni adang pola tam mai thiam thil kan nga ni hawlong hian ma se chu in mang tang kai lo hian
a mai maya mo man tang kai the reng si kha man tang kai lo hian an mai maya kan tiang e an thiam thil hi midang te tan an ui ka ring reng lo ke po thiam thil ka nei ni chon midang te tan hin ka ui lo wa ke YouTube video te po en ula ka share pop mai ni ka thiam thil hi chu tiang thi chu ka ni a kha midang te tan khan mal som na an ni thei do na tin haulong kho tan mal som na an ni thei do na midang te ezon na an pe thei do na khang kha i resource person ate somin alo mana te po hanin siam sak vela vc tangin mo lo man te hanin siam sakil ti khan i mitam tak ezon na kan siam sak thei do na ni ti kha karil ru alanga chulai cho kalau tla zep lok anga khami I dream taka kha vc level atang lo chuan ti a har si a chuwang chuan vc a kading ve anga kalau tin lau chuan hetiang thil hi ma kala thei do na ni ti ril ru I puta wanga I he nomination hi file ta ini ti na ni ber ni mo ber tu ma ka ro lo kha ru tha ka ve tu ta wang khan kan la soi chho zelang khalai khamo I khatiang khalo ni ta sela a introduction ang renga zona ho ang reng de walang si maro chu kan symbol hi poimo ve ni chu engwanga I symbol a yan to slide hi hanmang kherang e ni ti lai te kha nia symbol hi kan nei har ang renga nomination kan file khan kan nei ngal mai lova kam hak phela ni symbol nei kha I independent candidate ka chu symbol kha than ngai do na kha than tur hal la rong chuak mai si lawa kam hak ngel khop mai chun kan han thlang don ta ron tar tur ta at pathum kan ding independent hi mo an nung bera ka thlang ta ni ka than tur hi min than khalam ti ka hlau khop mai du pan hi ka ne ya chu lei lon kan ti le to slide khan ta ni ka ma mi chi hian lei lon kha thlang ta ka ta tur ni lo ni hi ka dia to slide kha ka chu ta na ni ka thlang ta ka ril ruwa ti na lang ta to slide chu hei kan thret angin kan meta eng ta kong a en ani mo a eng a kan kal ta hian thim thama po kong bo mi lovin kha eng phang khan kan kal ta chu tiang pokin ke po he mi ka manifesto ka thil ti lo tin tum hi to slide ani mo kan hmalam en tu tur ani chu mi eng a chuan kan kal nge hi ka be se ya chu wan he hi kan symbol hi ni apoi mo donin ka hria kan thang ani alom me adik khop mai ni chuan ei zo na hi lom lian deu in karon thren loka kha chu nang ma in a soi zau dan khai thiam tura ngai la amaro chu ka soi ang khan enge midang ta na hun pek te la ngai awangin a kai toi dan ero kha chu min siam sak deu do ni ole chuan independent a ding ve kha I din pui te kha mi pan lo atro mei chia chu kan in khan dan kalphunga khan reserve seat ang ba chau an ni chun thei ti na ni ta tro eng po ni se tling ve thei thawan nia khang ho te nen khan enge in thok khowem in zom na in neem toy te min chan sak ta che sei tong khan kamal chor ngo ka I din tum ka din tum thu tu ma man thiet ma tang manifesto duang vek to kan dia kha pui mo chu ka lo duang vek to manifesto ka ti hlo tin tur le ka ti turang chi ka ti thei turang chi ka duang ani ti chak po ka nga ama se ka soi vek man don lo wa chu ka duang sa vek ka khatia kan file chhota ka kha chuan independent din pui kha kalo nei reng ani chu mei chia pani khamo party nei velo ta na chu party dangot ai chuan I kan in nel deu mo he nge ni kan in pok ta ni thil ti ho na kan in du saka kha ka chu I tho ho na chu thung kha va nei chia lo mai la kan in po riau independent ne ani chuan thu pui tak tak a lu chho tai la tuna hian kha I soi chak to khobin kharinga hemi vc fight na chan nomination in file na chana kha ti hian kan ron da to ba hlom topin haulong khotlang ta na I manifesto I nangma po ina ti thei din huna I din huna I ti lo tin thei ngei tur kan ti ve har si lo I tam takin an riat si lo wa kha khalai manifesto kha min han soi zau sak ta che ole lom ome na chi le mi kha chu ko soi to lo mai anga chu din chana khan kan soi tel to a chan chu ko din chan chu na hi ni ke chu riat angin soi tong khan I entrepreneurship ka tuya wangen hei hi ka din chan lian ber pakhat ani chuan a dot le chuan bol ho song bol kan tianga hei hi bol ho song bol ka ngai poimo khop mai a chan chu haulong khuwa hian khoming than na hi kan nei lo chu kan ni ta ni
chuan haulung khom hing cherna ni pa formin bol hlo hi i song bol hi ka duwa tuna hian bol hlo hi bol hlo pai motora kan pai renga kartin kan pai kar khata voi ni lai kan paya tiang chuan in tin hian kan bol hlo hi kan motora kan pai khoma chu motorin a pai thina hei hi cheng tam tak thei chuna kal ranin ka hria a chan chu VB Agri Solution in voin lei tha kan khoya mo amman zat a rete asian theina man ruate kan hria hemi kan troi thei bol hlo hi suma kan chantir ani chuan poisa kan chantir ani chuan hemi bol hlo paina na kan motor man sum kan man tam tak kum khata cheng nuai thum chuang man ji angai hi kum chan velek chungin asu thadei theni ti kha chu tani chu chu asong bol la thil har lo a troi thei pai ni omanga chu zong chu tanglam nan don ta ni in sen so ngai mi lo khan poisa kan hu thei don ho te in chu haulong kho ti ming thatu le haulong khoi na product kan nei thei na tura akong nai ber le ol sam ber ni hian ka hria hei ti hlo tin har sa lo le ti thei ma sak ber ni ka he boka adang chu tama ka soi man lo ti ta sela hei bol hlo hian song bol le hei hian he ta fai na konga min hruai dei don ta ni khotlang thiang hin na konga khan hemi clean and beautification kan ti kha kan chun zom don ti na khani mai ta ni chuan adot le a chuan enrek chungchang kan soilok tua enrek chungchang kan soile do ka din chan pakhat ani enrek sum kat hi atam kan ti ami pui hian tuna hian kan phun na sai me mani chu ka lo thling ve hlawun jon enrek sum kat ti tlem thei tur hian malak kha ka tum bok ani chu ka tum dan kong kha toite kan soyang ani chira han ka soi to a bol hlo pai kan song bol ani chuan kan enrek sum kat hi asu hek duai don hei po hian chuan apat ni le na chuan enrek sum kat hi ange alo tlem thein tur chuan apoi mo chu kan man na tur hriat hin ta ni tuna hian school kan choma kan traffic ka school ba ka tuna sei tong khan bol hlo paina sum kan seng boka thil dang tanga po kan sengang heng kan sum sen ngai na zong hi a total dik tak hi mi puin hria ila heti zat hi kan khotlang tan sum kat ngai ni eti hi total hi mire thei mi te ber mi chum chia thleng hian traffic ila chuan khata tang khan in rek kha kat ta ila abang hi tam lo se ka du ni mo kan en rek sum kat hi abang hi tam lo se ka du ta ni a chan chu abang a tam chuan bang tam nia kan hriat chuan mi pui kan lung oi thei lo en tinan kan sum ma mo zong kan buai mi lo khotlang kal theina tur kan kat chin ba ka cheng sang hi khat ba ki bang lo se mi pui hi kan phun ka ring lo rang lang tlang VC chu ti khati kan ti a lang tlang tak tak thei lo pa a chan chu kan soi le du chu financial statement te hi chua ve thin ma ila nikuma pa tram kal ta po VC ten financial statement an chua ta ni ma se mi pui kha kan lung oi chuang mi lo dia financial statement on chua wang khan motor ken va lei to ve mo an va lo jin tam em ve cheng chu ti za jin nan lo manga an jin tam mai to in khotlanga development of home si lo ve ti te kha kan va chu cha le du dan tho ni kan ring hel tho receipt eng man solo mo receipt por on soing ang sela receipt kha ala lim le thei zel ani chu vain ke chuan kha khotlang VC in rel bol na lang tlang na ning ka he chung lo chu ai chuan kan kat tur zat a total hre ila kan mo na zat hre ila an kat zat hre bokila abang hre la tok view ni abang hi tam lo se ka du ni chu kha tin chan tlang pui ni te se se lo song bol na le thalai te sum kat ti tlem dan le thalai te enge ni chira so ka se kan entrepreneur training tam theyang tar ngalak pui a thalom kho mai zona mol mang ang reng te in ka zot mai chenga chan se mani chuan kha ka chu I thu ni sila tuna kan VC nei lai hi kolongan lo en kol to dana hian du tok lo na kha inga don ti kha achiang ani so yang khan mi pui po kan phun tho ni chu wang chuan enge ni khata khan enge in du tok lo zual na deu bik la ya kha han soi hre omanim ti la ya kha toy te in min sang lok da che ya in mutlin hi chu tu de po ke ni po lo ni la min mutlin don chung lo fa
a har amai ro chu i khotlang kai huai tu tur kan ni chuan kan tiange i ngai tu na zong zong hi khotlang tan kan pek ve hi ngai ni chuan hei ke hi Mizoram a hian competition sang a hian pasari lai a loman kala to ni chu chu zirna lama engma kani lo pol som pas kha kani deuh mai ni chu ni nga tinge chung chu kani thei ka van nei bi ka mi pathian en min siam van nei bi ami mo ti kha zo na then ta ani chu ala le ma yang poisa ron hon ne cheu meng te min ti ringot zela kha ani lo ni a in tinge ka ti chung kan soilok tu chu kan chung ko ezon na tur ka ezon na mi ka business atan hian ka industry tan hian thei pa to ping ngai tu na ka senga zana rei tak kameng ka ngai tu a tlai war deuh tho chang ka nga ni chu he ka thil ti dan tun ti sual fe po ka nga chu van khotlang nu le pa kan di to chuan mo en ti kan khotlang hi a lo chang ka na nga eng tieng kong inge a main idea lo nei lo po ni la mo a main idea kan lo nei lo pon kan thil to na zirin en tinge haulong khotan hian ma ka ti so na nga a ma ka lo ngai tu na ka manifesto po kha lo ti hlo thling thei lo mai la a ai thak tu tal en tinge ka tiang tia tlai var san khat tal chu haulong khotan hian tlai var se chuan tu nang hi chun ni ka ring lo ni chu ve tok mai a di khop mai ti hian ne kan lo soi ve ma ke po ina ka lo soi thin chu ka soi tam mai chu mo VC election in lo dina in tin chi hian VC in ni in lal hle to a san pain in ti lala in ti VC hi ngai to lo ni chuan central scheme lo kala kha dik takin ani na turai manga aba ka hian katram chung hian haulong khotlang tan hian enge thil lom tham lian pathum tal ka tiang ka theilo chon pani tal chu in tram chung in ti chu thei chon aba ka lu hi lo ti khang ka lo fui ve thina ni kha tiang kha dream phalo tong ta hin ve kha apoi na chu ni ta kanin du tok lo na kha kan lo tla se ve le lo ni chu ti le tron ang independent candidate a khan ti hian kan tianga midang independent kha lo tling ta si lo se nang kha atling chun lo ni ta la chuan party dang candidate ZPM mo congress mo MNF mo te kha khang ho te nen khan a tho ho dan tur ang chi a har mai theya enge han duan ruk ang deu reu te kha siam inem ti lai kha chana hare mo ka thiam lo ve eng po ni se VC a tin kha kan an tin ta chun kan tum ve ta a mo han thlin ve phot ka chu kan tum nge ni eng po ni se eng po tho pui do ni la mo ka the ni tho pui hrim kha chu ka the vek ta a mai ro chu ke chu soi tong khan politician kan ni lo wa enge mo he ta phakar zonga mo en ting yang chu tiang khating zong ma ni in tar lan tu enge ni kha tiang ni na khel ka ti dong ni kha tiang reng kha chu ka ti ka ring lo ka kho sak dan po hian ni lo wa ko thana po hian kha tiang ang chi kha kai chun ka du lo wa mo ka ti ngai lo ta a lo tling tlang tai la chuan ke chuan lungrual taka kan tho thei dan tur kha a omani chuan ka zong ze lang engo phakar deuh ang chi kha chu a pi ka ni lo chuan pi a te min lo som ta se antinan lak lo deuh in buk tok deuh in thil lo om ta se kha ti ang chi kha ka va thal hel than lo mo a om lo chuan ka ni lo mai ang mo kha ma i dream ang kha ma alak thei chuan kha du tok view adik kha ril ru kha kan nei tlan hi nga ya mo chuan ani le zo na danga ti khan tling tur din huna khan i lo ding ang a khanin ka ngai top ta ni chu i lo tling ta dream te lo nei ta ti khan manifesto te mo aim dream te aim te policy an ti ka chuanin ang khat ve ka nia khang kha i tlin pui te i tho pui te khan lo zom thei lo ta sela kan tiang eng tin nge nang ma in VC ai ting tho box sia ma ilak zuyang le ti la ya kha ka khecha ka ni apoi mo lai po nin ka sia su lai te chu nia kha thil poi mo tak me nia tuna ka ron sei zong kha thil ti harsa pakhat ma ka soi lo ni kan tianga a harsa chi po hi manifesto ti lo thin ngai hi ka nei thuk tho ni chu sum ngai thuk ong chi ma se khang ka chu ka soi lang ri lo ta a khang tuna ka ron soyang chi kha thil harsa pakhat ma om lo wa
i min ti lo tin pui thei lo tlat ani chuan i ke chuan ka ngai dan chuan khotlang an hmangai lo ka ti top ani i hre them em thil tha ani chuan tu te po ni se kan ti pui zelang chu en tin an lo tling tai la congress te mo lo tling pui tai la mo MNF te mo se pm po lo tling pui tai la khotlang ta na tha thil ti tu ran ron nei ni ka chuan ke chuan ka yes makang kha tiang an ti thei lo ni chuan ke chuan khotlang ma an ngai lo an ma ni tang ma chi an ngai ya tho pui reng tla ka khangai lo kha tiang kha chu mo chu ani mai en tiang eng tiang kong ye ka tho pui reng don lo chu ka hrelo wa ma se kha tiang zi nga om reng kha kai chuan ka tlin lo wang a ka thi deu ni thei pa top chuan ma i la zel tho wanga en tian thil tha ka swe piang min do dal chat chata a ai che zo kan ti zel du ni ka chuan ke chuan kha tiang zi nga khan ka tel reng thei ka ring lo mo an om po ka ring lo haw long kho chu kan ni chuan an om thei do na ni ka ti ani haw long mangai na awanga tuna po VC tum chep kha in ni tlang ta mo chuanin kha ka keima alamina zo na karon enge siam chin deu poimo zul ni ka hriat ani ta ni chuan atop nan kan tianga toy fel deuh hlekin enge mi puya kan tianga han cha du te po kha poimo deuh dewi nei theya min lo khongai ve ro han tiang chi te po kha poimo ve ni khang ang thu toy enge chi sang han soi du nei te kha amor bok nan han soi ta che ni khotlang hruai na hi anamai don lo wa tu te po hian an soi thina a har sa ti chang te po an nga thina ni chan na te po atom don khopin ka hria eng po ni sela chu tiang ngam chuan chu tiang in huam chuan kan an ding ve ta ni khotlang tan thil ti du kan nei thil ti tum kan nei he kan thil ti tum hi ngun ta kamin lo ngai tu pui ka du kan khotlang tan hin a thado nim mo kan momo em ti te po hi ngun ta kan ngai tu hi a tha ke hian thil zong zong VC kan ni ta ka wangin lo tling ta ila thil zong zong a hen ka perfect don mi lo ko hre chiang en tinan kanor tum lam chu ko ron sei to mo khalama kha chuan ka rin tlak ve tok chun ka hria ka lo zo thui to ka lo kal thui ve tok to thil eng moton hriat ka nga to khalama kha chun ka lak tlak vi win ka ring ama ro chu thil danga hian lak tlak vak lo na te po ka nga ang ka ring chu wangin kha tiang zong khan mi pui khan perfect tur hen min lo be sei lo ula ama ro chu ka thil ti tum kha tha ni min hriat pui ni chuan in vote lu tak kha min han pe ve ta ula ke chuan ka dama pathian tam nan pe a ka thlinga ni chuan ka ti thei nge ka VC pui te sa ra mo ka ti thei nge hi ka ring tlata chu wangin in vote lu tak kha ka dil chewa ka symbol kha soi tong khan to slide kha nia ka ta khan min lo vote vek turin kan som du chu ani alo ome ni hui khom channel chuan tling ngei turin du sakna sang ber kan hlan che ke po ka lo me ole voini a hian Hawlong Village Council independent candidate PR lanun thari komna toite kan han nei le dona chuan ani hian khotlang ta na athil ve zong te tikhan soitur tam tak nei dona an manifesto te kha hanin komna kan han nei lok don ani ti chuan le engtin e ka kawang che pinun ka ti mai ang che ni mai engpo ni se khunge ilo VC ta thu da min chi bai du to lo ta ka bulran nan hanin chi bai phot te ale hey ti hian zo na toite te kan siama Hawlong khotlang ina ma kan son theina tur thil ngai tu turin hei VC dinin lo tum ta chu engwanga village council hian nomination han file nge ini ti akha toy fel dewin min chan sakta che ni hei khotlang tan hianin tho ve hi kan du thina thilti enge motal hi ti tangkai na nei ve hian kanin hre thina ama ero chu khang kan tangkai na nia kan hria te kha han tho chuak turin man in chung luma tang ringo thianin ti tak tak theilawa khotlang frai tu din hmuna din hian VC member lo ni hianin thil hi ti theide wang tia ni he thil hi ti ve kan nia nomination kan han file ve chu ani chu kan file chan deu ber chu ni alo kha kharil ru kha atha achan chu engani kan thil lo ve te
thil tha ti kan lo du te hi mm soi ang khan he ta member lu mum satli atang reng ma khachon vei ma ila ati tak tak thei lowa ati thei tu vc level atanga khatiang ti du na ril rupu a nomination in han file kha ai aro pui khop mai ti chuan kalau ria danin haulunga hian recognized party ni lem lo atangin independent candidate pathum in lo oma pusiram din moele nang ilaunia chuan pi rin omi kha ani bokin kan sia a ti chuan in thil tum te kha haulong hian sia se mi pui hian sia se ti ka du awangin tiang hian kan kal kual ta ni ti chuan khang independent ding ve tenen khan enge tho ho na thu thlung te in sia mem in zar zom tha em ti la ya kha minan chang le ta che toy fel dewin a san pa tak chuanin atira tangin kan in zom khom lawa am ero chu kan thil tum le I khotlang ta na tangkai kan tum na kan thil tum le kan du zong hi a in an hlom em awang hianin tuna hianin sri khat wan ang tuk chu kan ni alom ome a thado ne in tran rol thiam phei zon sui khat a zon sui thum sual kha chu a het don ani mo sui khat a mo a turu don khop mai a chuan ani le kan thu pui bera lu top tai la hei khatiang anga vc be ding tur chuan manifesto kha in nei alo ngai ta ni chu i manifesto chu enge ti kha toy fel dewin kan zo top chenga ti chuan appointed te pon i nei mai theia I appointed te po khan min chang la thui deuh va chana ti thei lo I soidu ai chuan ti thei ngai tur khatiang manifesto han nei te kha ro pui o chu min han thil le ta che ni ke ni he kan tlinga khotlang hroi tua kan tha em na ti wanga lut kan ni lo ta nomination hi file kan ni lo wa amai ro chu mi than hem ngai ten nang ni he in thok theyang khotlang tan hianin ye nang ni he tangkai na in nei ria win alanga chu bangin tia min nor tu te po hian tam ve ni ti chuanin ke manin kan lo kan ri kan lo ve zo te hei kan hre thewa khotlangin kan hre ami pui te po kan phun murmura I enrek he then kha chuan e zon nan kan mang to ani tak tak alom I enrek ma chuan hi kan tam lu tu kan khotlanga hian khata khanin I enrek hianin engemaw zat an lo katta enrek kat hi atama kan phun murmura tian social media kan tia whatsapp group ate kan phun no amai ro chu kan phun lung oi le ngot thina kha tun aya tlem dewa kat dan te hi omina langa chung te chu enrek kat tlem te le vc na tho enrek chung chang kher lo po thil dang shim ma po mi pui te na kan hria tir thei tura malak kan tumani en tir nan I enrek hianin engzat nge lak tur kan nei engzat nge kat ti poi kan kat zat poi chiangin kan hrelo mania mi pui hian chung te chu mi pui in kan hriat tlana I sum la bang zat te po langtang vek thei tura mi puya puan chwa hi kan du dan ania kan tum po ania tin en tin nan khotlang ta na development lo lu reng a hi mi pui atam theyang ber mi pui chan tur chu mi pui chan ani mai mi pui chan lo tur lo om ve thei tho ta khotlang hroi tu te ma chwa thila lo om khang te po kha ani na tur anga man kha kan tum ani chu kan tum ber pakhat ani le alo me danin higher secondary school alo ta hawlonga chu a main ber alo ni ta ni abba ka khan kat neu kha tam ta ni chu khotlang tan tangkain kan mang anti reng lai khan an mang na point tak le abang la angte le khatiang kha mi puya puan zara ni thin lo na kha mi pui phun na lo ni ta ni khang ang a re thei nan de khan ma in la don tin ani mo chuan chu in soya ka ngai poi mo de mai chu kan phun lung oi le mai i thi da ya kha in lung oi karing lo lung oi lo mai la ti ngai na kha in nei don ani mo kha mi so thei tur khan vc level atangin ma ka la don ani iti la ni mo aro pui khop mai khang ang te kha lo ni le ta selamo chuan ani le kha independent candidate zinga khan pathum ding zinga khan I thian te pani kha lo tling lo ta se nang ma chau kha lo tling ta la ZPM an ni emo Congress an ni emo MNF an ni emo tling ho te nen khan eng tin nge
thiam taka tho ho dan ang chi te kha ilo zir chiang em ti la ya kha chan har sa im le i tukin zing ka tho lima tang han karil ro a hianin a chelai siam thatu mi te omna tura kong ko mu tu ni ang che ti hi karil ro hana ron lut na sal to enge a chan ni ang ti hi ka ngai to na sal to nei boin kan in khom lai pona ron lang le thina ma se i a chan chu ala om don ka sei thiam lo enge kha thin lung kha ka put na chan chu nakin alo lang thawang pathian ne na e ka dilanga pathian in min la ria tir tura ngai la to na kan thil tum le kan manifesto ang min pom pui theilo tu tur hi chu zom ngai na wang ka ti kha adik chi ani hei kan sianga kan Mizoram Chief Minister nilaya hi athil soi chu nge thing le ra po fu ila mau le ra po fu ila kan ram dan hi angai reng tur ani engwangin nge congress te ani to a MNF te ani to a pol dang adin anti chuan athil tuma achianga mo ang ngeta ma se kha athil tuma kha ti pui thei tu a mu thin lo awanga ti pui thei tu a zong thin a shram dan thing lera fuk pon mau lera fuk pon a shram dan ngai renga chu wang chuan khat diang ti pui thei tu a zon na lama han a lo zuang lor an ti na halo ni ta amai ro chu kha khan that na ane izia chu tuna te po hian kan se chho don nge kan lam ha chho zel dona ke ni ang chuanin sai thi kan nei ve thiang lova kan tiang sarkar ding laina until ti that lo po kan puang mayang until ti that po kan ron puang le mayang kha tiang kha kan din munani chuan in soitela tuna khan thuka ka zo tumna che khami in dream in policy anga kha ti lo tlin pui thei lovin lo zom pui thei lo ta chewila ta ches usela engtin nge ma ila kangle khotlang mi pui tan I thanem ngai na kha mang chuak thei si lo khan break ta chesela engtin nge mai la khang ti la ya ka khia chak la tak poi ne ni kha ta ka khan ni e poi mo lu to ka to na en ti nan dik lo ta ka thil tian tum chuan kan oppose mayang kan oppose sanga dikta ka titura ne dan kha kan ngai to adon ni mi puya te poi va zual ko ma yang chu nang ma thang kin tu te khan thei to pin a thatna tura ni chuan kan thok ma yang along chu ka tum dan ni ani chuan mo thil pakhat keima chuan zo na kha om to lawa ngai ta ila tuna hian haulong khotlang mi puya po vote te po deal te poi du anga in tina te po nakina te po in lalut mai the in lut vek man lawanga in lua po in soi vek seng lawang chuwang chuan ka channel kal tlang hian ingai poimo le zual chi ang mo ti tamdu alovin le mi pui khongai na dil na ang chi te po kha ingai mo zong te han soi le lok ta che ale nya hei vc independent turin independent candidate in kan nomination kan file ve chuta chuanin kan thil tum khotlang ma son na tura thei to cha tura kan in pek ang hian na thok thei tura min siama visia min thlang tling turin khotlang mi puite in zawa in min vote thek turin ka som cheu ni chuti chu ni mai sela alo ke point pui khom channel chuan khotlang vc ni turin tlingei turin du sakna sang ber kalan che kalome ke po kalome ale hei tun tuma hian Hawlong Village Council independent candidate nge naming handa te nem piar ma nei lawe pi lal rin omi iming atangpon vc turai it omriu mai atro komna ne kan han nei dona ti zong de te hian ka thut dan te kan in siam re mange engpo ni sela nakina vc atei lo tin chuan achi bai phak mi lo che po hian kan om theya tin in hel riat nan te po ni sela ama sa in chi bai hanin buk phatang ale ti chuan hei kan ring hal mop mop mayanga achan chu midang dang te po han kom kul te kan la du wangin atoi thei ang zong te pon hun man tum tai lamo
tunah hian zawhna tam tak ka nei lowa pali panga vel chawania mangaro chu poimo tak tak ani kha uluk deuhin rilru kha seng deuhin ilo ngai thlanga ka zawhna te pawh min chang do ni o ani le tunah hian haulonga village council member ni tur hian engwanga nomination hi han file ve tarup nge ini le ti la ya kha min han chang ta che ya ni e kan fel wang le kan thei via weti lampang ni lovin khotlang a hian ve hi kan nei ve ani ve hi tam tak hi oma ta chuan vc huang chung atang hian ti thei hi atam si a chu ta chuan chu mi ril rupu chuan nomination he ka file ve top photani a tha ni etiro kha tiang khan mi malina kan lo ve kha in chung khura tang chuan ti lo har si a ta level sang atanga khotlang ma son na tur I lo ve ve a I phor chu a thei na tur khami I du awang khan nomination in file ta kha aro pui khop mai ole ani le hian kan tia atira in shelok kherlo mai theya hawlonga khan independent candidate a ding kha din pui kha pani I lo nei reng mai ani puram din moi le arlan tharite ania chuan khang mi te nen khan atira tangin nge tho ho na thu thlung hi in neya I ti tlang ang uti la ya kha in nei min han chang le ta che nia pinun thari nen hi chuanin thok dun kan ya mo ti dun ti me ang kan ya ani puram din mo ya ero hi chu ani hi chuanin enge ke mani me che pani hi chu soi du na thei patop chwa ve the ka din jin du na ti dun kan ni ta ani hi chu nge manifesto shan deuh nei anga in soya wang khan thok ho vek thoni si khan inte kan tiang kan thok ho vek anga amaro chuni chon tle min manifesto shan deuh hi ko hai ke nge inte vision shan deuh hi sang tha ka ti don mi hi anei ani chu mo ani chuan ma se chu thok ho vek ang chu kan ni tu na hian chu lo ni ta sela lo thing tlang ta ula kan tiang manifesto asan pa lo nei tho po ni se nang nin dream san lo nei wa ula hawlong kho tlang ta na ma son na tur ngai tu na ko a chuan in lung rol le don ti na ni mo deu bera kan thei top chu kan chwa kan lung rol viau po ka ring alom ome ani chuan ti khan khalai thu khan du tok tai la apoi mo lai taka hetiang anga vc kalau din don ta ka chuan ti in manifesto kha fel tak nei tura kan ngaya thil thui tak soi po ngai lawa enge ni an ti theilo tur thil va in tiam du po kha ngai lo tuna hian ti khan thil enge ma kan han soi chhota a thunoi deu te po chuan kan thil tum pui ber poi mo em mai vc ni tura thil poi mo em mai kha tuna hian enge ni in manifesto ti la ya kha hei hi mi pui na an ngai zon theina tur cheu kha nia chu wang chuan manifesto kha min han thik ta chele ya langtlang vc hi ama saber ani ta se mo chuanin hei khotlangina kan soi fochin enrek chungchanga te donation chungchang te katam na tele nrgs sum kan manatuna hayara kan pek zat te po hi engzat nge kan chhun te hi kan thelo ani tam tak chuan hayara hianin kan chunglut ti hi chu kan sia engzat thinge hayar hianin an lo don chin ti po kan thelo heng ti hi ani mi pui sia ta kha ang kha puan zara khoi muna ange an man ti te kha in lo vc chuan mi pui sia ta engkim kha in puang zar don ti na ni mo a thadon kho mai chu la ya chu apoi mo achan chu sum hi mi pui mi kan in te na tam takani sumarin omle rin omlo hi mo chu khotlang mi te po kan phun mur te po alo ni ta a thakho mai langtlang vc chuan thui de wa huam soi du angai lo khan mo nge apoi mo khop mai ani le independent candidate a khan I din pui te pani kha lo tling lo ta se nangma chau khatling om chun lo ni ta la ZPM te MNF te Congress satang khan lo tling ta se ayang aparti malpon chu atling tel om chun kha lo ni ta la khang ho te ne na tho ho dan tu ra kha ege ruam man na te I nei ru em ti la ya kha kan zot le top che chana har chuan
i thei ang min chang mai don nia ya soi a thil hi ya a kan ti chau ala ne soi thei chu harama ro chu tuna kan thil ti tum mo kan i nge langtlang vc ti te halo ni ta mo khatianga kan tho pui thei tura thaber chu kan thlanangai don ti na nia kan ngai kan duang chi a min ti pui thei lo ko chu kan tho pui thei chu ka ring lo a tha e chu i ka zona nek sa khan in ti hian kan ron tia khang in dream in policy mo khatiang ang chi anga kha enge lo zom thei lo ta se eng angin nge ma ila kang le ya i mi puya te kan au chuak ve anga mo pui mo khalai kha ti pato pin mo chu chu mi pui lama te mi pui na min i thil tha kan du ni chuan mi puya kan so mi pui in thil than du chuan thil tha chuak mai tura ka ngai alom o khatiang kha i apoi mo reng ani i mani a fight ngar lawa min thlang tling tu mi pui lama va zual ko khan i tho pui kha i he kan i don chung lawa mo apoi mo ko mai kha ole an ti chuan top lam nai ta ila hau long mi pui tan nge soi du pui mo de po ila nei theya hatia kan in so na kher lo wa khamo khongai dil te po hai lo du theya kan tia nge i khang ang kha ingai mo zong te kha toi feldewin min han soi le ta che ya independent candidate in kan dinga tuna hian khongain hawlong mi puite in vote kan ron dila chemical tlang hian mo hui khom channel kal tlang hi han ni ta se chuan kai hi ka symbol hi termit ani a kha mi puite ni lo shadon ani a alom ome tling ngai turin hui khom channel chuan du sakna sang ber kan lan che ti khan khang candidate pathum te kha independent candidate an nia khang bi te kan han kom ta an ni ba ka hian next episode atan recognize party pathum ai o te komna video karon chop su sak le don chewa an ni hian hawlong khotlang an kai suai dan tur te ngai nom takin an ron soi le dona ilo thir le ngei don nia